ole ngai thatu te invain chibai leve kule mala hian thingtlang khopakata hian nupa in mangai tak mai hi an oma an nupa chuan kum engemaw chen lo in nei ve tu ma che fa an la nei mia lawa chu wang chuan fa nei ve chu an chak tu hle a an nupa chuan an khua har thin ema ma che anin mangai tunin lim takin an cheng dun ve thin ani mi thale thokrim tak mai mi taima em mai an ni na chu feri pakhat chuan lo sia in an nupa chuan malsum adu ta a kum engemaw zat an lo be sele an lo nga hlel ve em thin chu atakrama lo changin fa phir mechia ve an nei ta ni an lo oruk ve em thin fa an han nei ve ta chu an nupa chuan mak an ti in an hlim tak zeta nau te pahnih te an pian chuan nu re lo te a chuan feri chu an ne na chuan aronin lan ta a nau te pahnih te chu mal sum na le du sakna aron hlan ani hun te lo kal zelin kum engemaw zat lo liam le nuwa chuan nau te pahnih chu nula mel thataka an lo thang lian ve ta a amero chu nau te an ni lai khan feri mal sum na khan dong ve ma se an lo puilin nuwa ero chuan an mi zia chu aronin anglo na satamaya belai chu a mel tha a mel that ang bukin ajil ru tha in angil neya mi zung te ngai nat a hlo hle ni apakhat jok selai ero chu chutiang ang mi chu ani velawa a thin chia in anelom lawa mi tu ma angai sak ve ngai lawa abulo chu anuam lawa wangin mi tu ma in an kom ve du ngai lawa chu wang chuan mal take khu har takin a thina a unaunu bela I mi ten an ngai em mai le du sakna thil pek an pi fo mai te chu a thin rimin a unaunu chu a I chik thin hle ni nikha chu an khua chuan tlangwan mel thatak mai sakolwar chunga chuang hi alo kala kothlera akal mek la chuan belai le selai po chu kothlera an kal mek lai alo ni ve buka an in tok ta a an una chuan chu tlangwal chu mel tha an ti ema amero chu tlangwal chuan selai chu angai sak ve mi alawa belai chu adu melin angai nat mel ngal em mai ni chu chuan selai chu atithin ule ta hle maya enga tingi monile belai a hiang ka mel thadai jok si a enga tingi mo he langwal bo hian ke ma aya belai buk hi aron ngai ven le jok le ka thinarim tak zetani ti in angai tua a thin lunga huatna le thikna chu a sau hian a sau bul hi ani ber maya chutiang chu ani to na kalain chu langwan mel thatak mai chu belai ne na chuan in mel sha ti rin chulal rama anlal fapani thu chu asoita a chu thu chu han sha nuwa phe chuan selai chuan chu tlangwal chu ama ta ni turin adu tak zeta he tlangwal hi lal fapa alo ni ringamu ani chuan kanlal rama hian lal alani nge don ti na ni chu ani hi engti kong ma in belai hian ani bik turani lo ti in alo ngai twale ngal ringot ani amero chu belai le chu tlangwan mel thatak mai lal fapa chu anin du to nang ti lo hlau via ma che ani lo dan thei ani silawa an pani chuan anin sian na la re lo hle ma che an du jong le an ngai na jong te chu alo inangin an mi ja chu ainang ema chu wang chuan re lo te anin mel sia ta chang chuan an lo in ngai na in hun engemaw chen anin kom hnuwa phe chuan an lo in du ton ta hial ani lal fapa chuan belai kianga hun man chu nuamati ema wangin an khua chuan ni engemaw zan chu acham ve da ri a ma che lal in lama le phota apa ne na bela in puya ta na ne adu thu te sia tir adu wang chuan belai chu mang tha in lal in lampan chuan a ho san ta ri a re lo te a ama shwai tura ale le tur thu atiam bokani lal ina ale le nu ni re lo te a chuan
lalfapa chuan sawa mangin belai nena chuan lekha athon ta a anena chuan ni re lo te nuwa akele tur thu te lekha chuan azia kani amai ro chu vandoi thak tangmai in belai a in selai zukin chu sawa te chu alo mu ma sa zu klat maya sawa chu per thla in sawa in lekha alo ken chu bela in achiar ma chuan alo chiar khalta a lalfapa in lekha athu jiak zong zong te achiar zong nuwa chuan bela i ati nan na turin ruwa manna asiam zui ta ni belai le selai chu phir u naw in ang tak mai anya wang chuan mi te chuan an hri sang the ngai lawa chu wangin lalfapa bo chuan anin mu ma sak ber chuma khan anin mu le huna belai chu asia chan chat ngar the na turin anu in thi a bek chu our tirani amai ro chu selai chuan athil ti tum chu alati mai bek lawa belai le lalfapa ten in mu antiam hun chu alo thlen chuan an pahnih chuan hlim takin an muta a selai chu an pia dewa chuan lo dingin an hlim lai chu alo thlir renga a unaunu belai chu athik em a chu ba ka lalfapa nu pui ni a an lal ramalal nu ni chu achak awang chuan a unaunu nge a phir pui belai hlim na chu lak sak nge chu atun ru hle mai ani ti chuan ruwa manna asiam ta a belai chu mijil rungi le ril rudik lo pu ve ngai reng lo ani wangin a unaunu selai chu rin hlel na anei mi alawa a unaunu kianga chuan thamwang takle ngai thatakin a ve zelani lalfapa ne na anin mule huntur alo thlen ma chuan belai chu hle thelawa a ngak lek tu ema tlemin anarwas deu boka chu selai chuan rem changa alo la a belai nena chuan unaunu ichi a yin hle thelawani khamule chu wang chuan tlang lama inti thuveng turing kangkal dai mai do nem ni ang tuna hian dendelian pangpar chu moi takin apar vulmek bokani nuami tivia wing ka ring irilu po thuveng sot do na lum chuan hun engemaw chen kanom hnuwa lalfapa nin in mu hun tur alo thlen ma chuan kan kirle mai do ni a ti in a han thlem ta vela belai chuan a unaunu chu a rin hlel miau lawa wang chuan ngai that lo na emma anei lawa selai hena chuan ole chu thavia wing ka ring ma se re lo te tak tak chaw oni ang ani lo chuan lalfapa nin kanin mu na tur a kholo palang ti ka hlawani alo tia ti chuan anuna chuan tlang lampan chuan ankal chuang dun ta ni chun ni sadak noya chuan hun rei ta ka ankal hnu in tlang sang tak mai chu an han lon chauta a chulai hmuna chuan dendelian pangpar moi tak mai te chu moi takin an lo par vula belai chu pangpar ngai na tak mai ani wang chuan pangpar moi tak mai te a han mo chuan a himin nuam ati ema pheng phe hlep te le sawa te pho chu umin a in fiam pui vela a unaunu chuan a chunga chuan thil thalo tak ti atumani ti chu a reng lavani chutia hlim taka sawa te in fiam puya a ungwal vela chuan a be se lo tak mai thil chu a chunga chuan lo thlingin selai chuan a thior lai chu aron po thlak sak ta thuta belai chuan angai na shelo taka a unaunu chu inin sela engthil nge moti tumle ti chu a han sui man choka selai chuan laina na le in thiam lo na po nei mi alavin a phir pui a unaunu nge mai chu kham kau sang maya chuan anam thlata ni chutia a unaunu khama anam thak nuwa chuan selai chu in thiam lo na po nei mi alavin in lampanin a hongta a chumi zana chuan lalfapa po chu bela i ron shwai turin belai de khwa chuan alo kala kothlera akala chuan khomi te chuan mak anti awang le engthil nge ti atum an sha cha ka wang chuan an lo zui ve hloma
belai te in bul an han thlen meu chuan mi engemaw zatin lalfapa chu a hnungah chuan an lo zui der tu ni selai chuan pon lama thawm chu lo hre ve in belai thi alak sak kha rang takin a ngawngah chuan a han or sok soka ti chuan lem chang turin pona chuan a tlan chuak ta a chamder velin lalfapa chu a han ku a selai chunga thil thalo tak mai a thleng ani voina khan kan unawin tlanga kan kala tlanga chuan dai alo tlaka wangin alo nala selai chu kham ko wa chuan in rapial palin khama atla thlata ni ti in lungchia mel takin a suita a khomi pakha chuan selai I khama tlamu ma sia jana ni to bok si engtin nge kan zon ta kang le ti in mang an mel takin alo sui ngala nu pakha chuan ani le bela nangma khai thareng rengim engponi selai chu khama tla ani a ma se tu na chuan ti the kan nei re lawani chu wang chuan khowar hun nga kila khuwa awar vele mi pa jong jong te selai chu jong turin engkal chuak mai don ni a alo ti ve boka nu pakhat dang le bo chuan belai ti in nei hun tu la chu a hnai tu em mai bok si engtin nge ni ta angle tu na a unaunu abo me chu ni bok si rilru buai hle mai aron ti vele boka midang te po chuan engtin nge ni ta angle ti in an lo zoi ve neu hloma an jong chu lalfapa chuan alo hria a selai belai angalem changmek ne na chuan bela ni emi te hian an soi de kani kanin nei hun tur hi kan ti khotlai deuh mai do nem ni ang atita a selai chuan ma se kanin nei ni tur kan ruat vel vek tu si a ani kan sun le dai ni te chuan mitam taktan har san na kan thlen sak do na chin chu wang chuan sun kher angai hlei nem ani tur kan ruat cha khan in nei fel lo ila a thazo kang alo ti ta dai maya lalfapa chuan engtin bo iti tak takim ni ti in alo zota selai chuan o ni chu ka unaunu selai du dan ani nge po ka ring bokani alo ti le a ama ma asial awang chuan a unaunu belai chu engata ma angai lo reng ringot mai ni tuna chuan selai in khama anam thlak tak belai chanchin kha kan lo soi vele to phutanga khatia selai in khama anam thlak ta ka khan wani thlak tak main kham kara thingkung pakhata chuan belai chu zukla fu in chuta chuan alo indang thei ta hlau maya ti chuan engtin tin mo har sa tak chungin khama chuan awak chuak vele thei ta hlau mai ani amero chu atla khlang na lama khan na sa takin ain zo ve thawa a mai te chu aduk na sa in atak sa hun tin reng chu ana in asil chem chung vek mai ani chu wang chuan khama changa awa chwale nu re lo te a chuan ni khoshelovina a zui ta a chutia ni khoshelova nu re lo te a chuan akianga chuan an feri ko ma dar kha aron in lan ta a belai chunga selai thil ti wang chuan a thien rimin alung oi lo tak cheta ti chuan belai chu ama ina ashwai hong ta ni feri chuan a khum nuam tak maya chuan belai chu amut tir ta a reivak lawa chuan belai chu aron har chuaka a han hoi kwal vela a chunga thil thleng chu makati in chulai muna alo taringot mai chu a hre thiam lo hle a chu feri chuan alo hre thiama belai hena chuan bela ichunga khan engthil nge thleng ti min zo idu ni te ro ka shil ve kang che I unaunu selai hian idin hun lwalan sak che adua nangma aya lalfapa nu puini atumani idin hun hi neile le iduni chuan keiman ka champui don che nia atita a belai chuan feri du tak keiman ka ti tur chu ka siani khonga in lalina chuan min kal thir theyangem alautia thil enemoni ruwa manna alo nei ve ni in alangani lalfapa chuan ani nei na chuan alal ram mi puite atam thiang ber tel ve tura adu wang chuan
mi engemaw zat chu lalina chuan an lo pungkhawma an zinga chuan belai te khua mi engemaw zat pawh an lo tel ve bawk ani in neina an ṭan hnu reilo te a chuan belai pawh chuan lal in chu rawn thleng ve in neina hmunah chuan a rawn lut ve ta a hmai te chu ala dukna sa in a hmel chu a hma ang khan a ṭha tawh mi alawa lal fapa leh selai te din na hma chuan vakal chhuakin lal fapa du tak khawngah in du tawk te u tuna i bula ding mek kha i hmangai belai kha ani lovani keimah hi belai zawk chu kani ati ta chu vele chuan selai chuan nilo ani hian do da soi ani keimah hi belai nge chu kani lom ama hi selai ani inupui ni hi an ru wangin hetiang hian ruwa hmanna aron siam ani hi bumtu ni mi sual takani hi ati ta chiam maya lal fapa chuan bumin a mek ani ti chu a in reng lawa veng tu sipai te na chuan belai chu man tu le tan ina khung tu rin thu a betani sipai te chuan belai chu abana chuan vachelin an man ta chutia sipai ten bela i an man la chuan bela i kortre ta tang chuan abana ser chu aron lang ta chu lal fapa chuan alo hmufu hlo maya ama in belai chuan abana ser ani thule abana ser omawanga englai pu a korban tluan a hak thin thu a shilte chu angai tuana chuan alo lang wara bela in abana ser ani na chanpo chu naupangte ani lain anunaw chuan anin fiama chuta chuan sheipuya aban chu a atpalta chu an unawa anom dun laya thil thleng nge ni ma se selai chu midang te ngai tuana nei lo le mani chau in ngai tua thin mi ani wang chuan a unaw nu in hliam anei ni ti po chu alo shele reng lavani lal fapa in bela ibana ser a han mo chuan makti in ameng phok na satamaya a chan chu ahma in bela in aban ser chungchang chu alo shil to wang le mi ten aban ser chu an mo adu lawa wanga englai pu a korban tluan a hak tak thin thu te alo shil to belai angalem changmek akianga selai chuan englai pu in korban bula a hathina ma selal fapa chuan chuta chuan rin hlel na chang alo shemia alawani lal fapa chuan sipai ho hna chuan bela iman tura ati do chu chhualeva turin thu apele ta joka chuta chuan selai chuan thil akal dik to lawani ti lo she thiam ve ngalin athina ur ema rang takin sipai pakhat ngu nam chu ala ama unaunu nge belai chu ti hlum tumin alampan chuan atlan le ta ruak mai ani thil thlendan chu aran te thut mawang chuan tu ma chu an lo in ring man lawa lal fapa emo sipai ho te po chu bela i lo chan tur chuan an lo in ring man lawa ma se wani thak tamain feri gon ma dar kha ahun taka chulai huna chuan lo thlingin sela in thil thalo tak ati le tur chu alo dang man ta hlawa selai na chuan sela itilu tukma ma deu to ni i unaw no chunga khatiang thilra phlak tak iti to hnuwa po khan in thiam lo na engma ila nei chuang lo ti ne emni in thir su soilo tuna po i unaw no ti hlum tumin i lo lapan me chu ni si eng ang mishing nge moi ni le in feri gon mother kani angin naupangte in dilai chang to khan in chevel zong hi kalau entry thlai reng to thin chewani chuwangin phat buai tum du reng chuang che ithil ti zong ti hi engma shian lo kanei lawa awain ka mu ve ka chu kani atita selai chuan engma soitur anei lawa angoi ringuta sela imi zia thalo tak mai chuan feri god mother chu ati hnual na sa in alung oi theilawa chuwang chuan selai chu shim nge atum ta bela i maya hliam le dukum zong te chu ti re sakin ama ai ma a mel thajokin asiam ta selai ro chu athil ti thalo tak mai wang chuan shimni in
bela in amma a khama anam thlak laia alo tor to mang an na le si omna launa na me lau chu atwar ve ta thungani very good mother chuan zelai nena chuan tuna chuan ka shamna che hi ka du tok to ri ang hun cha ka peliang che very good mother ra ka chantir riang chenga no pangte an lo pian chu in mal I som thin do na ni chutiang anga ithil ti swal to zung zung te I hlia khule the ne chuan ngai dam na fam kim I chang thei chawang atita a ti chuan chutia asuyang nge chuan zelai chu very good mother ra a chantir ve ta ni chumin huwa chuan belai le lal fa pa chu lal ina chuan ro pui takin anin ne ya nu pahlim tak an lo ni ta a zelai ero chu ajil ru that lo na le mi chunga thil sual tak ati thina wang khan a chunga thil chalau chu lo let ve in mal tak le ko har takin anun alo mang ta ni zelai thin lunga huatna le khakna I chikna chu ala re the chuang lawa a unaunu belai le lal fa pa te lim taka anum dun chu mu har sa ti in athik ema eng tiknia emo chuan an chunga thil chalau tak lati le nge chu ala tum rutlat thawani hunte alawkal zela ani ne changa kum khat alo rale nuwa chuan belai le lal fa pa chuan fanu nau te mel tha le dum em mai an nei ta a lal chuan an fanu chu mal somna te hlan turin alaram chunga feji pani te chu asuma ma se an pui phir pui selai chu alo som mai pal hlau maya chu chuan selai I tuna feji good mother lo ni ve to chu atilung oi lovin athin lunga huatna le khakna chu a ayana sele zwa jokin aron chem alle ta a unaunu te fanu chunga chuan thil chalo tak ti tumin ruwa manna asiam le ta ni ole tuna dan chuan khati chin khani se ka thon thu soi ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le tuna chuan pathian thu thiang hlim ilaw ngai thla hauliang u rong khwami te te na tir ko pola le khathon bung som pani na chang khatna le chang ni na thu hi kan chiarange chuti chuan unaw te u pathian khongai na wang hian in thoi na nung le thiang hlim le pathian lom tlak ni turin in taksa chu in hlana kange na cheu chu in rong bol na om reng ani he khovel danang hian om su ula pathian du zong a tha le lom tlak le thatfam kim chu in sia thia thenan in riru athara omin lodang lam zok to ro pathian thu hi kan sia jingut te kan ngai thak jingut te kan soi mai te hi atok lawa ataka kan nuna kan lan chwa tira ke ma ni nge kan ni tin nuna kan man chwa hi kan ti turani ti shethar le chewila pathian hi kan nuna thu ne ti rin ama chi takin kan nun te imang zelang u